Zaninah kan hruaituten GMM hruaituten hun tha tak mai min pe a, kei tehlul mai ka lawm em em mai a. Hei sermon han tia motivational speech emaw ti ila a dik zawk awm e zanina ka rawn sawi dan tura hi hun ka ngah lo avangin ka sawi deuh pawr pawr mai anga Pathian thu thianghlim lo chhiar hmasa ila thufing te bungruk changruk atanga changkua lo chhiar ila nang thatchhe pa fanghmir tih dan te chhut la fing rawh anni chuan lalte Hotute, roreltute nei lovin nipuiah chaw an chhek khawm a, a seng hunin an ei turte an seng khawm thin. Aw thatchhe pa, eng chen nge i mut dawn? Engtikah nge i muhil chu i thawh dawn? Lal Solomona khawvel mihring piang tawh a fing ber maiin hetiang thu hi kan hnenah a lo sawi a ni tiin pawmila tha awm e. Zanina ka thupui tura kan hruaituten a min tuk hi zirna hmathlir tih a ni a. Hei yma General Conference a tiak chiah a nimin lawkah chutah chuanin kum 2020 a yma kum puan atan zirna uar kum tih an rawn thlang a. Zanina ka thusawi tur pawh hi ka phur lehzual phah khawp mai a. Nakumah chuanin zirna Uar zawngin yma te pawn hma kan la leh zual tawh dawn a ni tih ka hmuh hianin a phur awm ka ti em em mai a ni. Zirna hmathlir hi kawng thumin zanin hian rawn sawi ka tum dawn a, mimal hmathlir te, chhungkaw hmathlir te, ram hmathlir te in rawn sawi ka tum dawn a, point thum theuh tah chuan rawn sawi ka tum dawn a ni. Mimal hmathlir pakhatnaah chuanin enge thlen ka tum tih hi kan inngaihtuah fo a ngai. Hei zirlai kan nia intihsiak te pawh tin an nu leh pa te an thian te kan lo kal khawm a, in lamah pawh naupang tak tak te pawhin kan en anga zirlai te pawhin enge zirna kawngah hian thlen ka tum tih hi kan inchhut fo a ngai a ni. Tin, chumi thleng tur chuan chu ka goal thleng tur chuanin ka tum ram thleng tur chuanin vawiinah hianin enge ka tih a, chumi thleng tur chuanin ka nung em, ka che em tih hi kan inchhut nawn a ngai fo a ni. Ka inzir mek em chumi thleng tur chuan tih hi kan in keimahni leh keimahni kan inzawt fo thin tur a ni. Pahnihna chuanin ka tuina zawng keimah ina nuam ka tih zawng hna thawk turin ka inzir em tih hi kan ngaihtuah fo a ngai leh bawk a ni. A chhan chu mihring hi hna kan han thawh hianin kan zir hun chhungain kan hnathawh hun chhung hi a rei zawk a, Pathian zarah dam taka kum 60 70 damte tan chuanin chuvang chuanin kan hnathawh tur hi kan thlan fimkhur a ngai em em mai a ni. Mahni tui lohna zawng miten a tha an tih avangin kan zir ngawt ang tih hi hlauhawm ka ti a, nih kan tum ve ngawt ang tih hi hlauhawm ka ti. Mahni tui loh zawng hna thawk te chu sum leh paiah hlawhtling mahsela midangte tan rawngbawlna an an keng kawh hlei thei lova, dawr nuam lo tak Biak hreawm tak an ni thin a ni. Doctor an nih pawhin doctor rawn hreawm tak, a damlo te tana rawn hreawm tak an ni a. Officer an nih pawhin dawr hreawm tak, a eiruk ching tak emaw te pawh an ni thei awm e. Zirtirtu an nih pawhin naupangte hmangaihna leh thahnem ngaihpuina tel tak tak lova zirtirna hlawh hmuh nana thawk ve thin an ni thei a. Dawr kaiah pawh ni tho ti rawh u. A dawr an lo kai a, kan va kal a, min ngaihsak mang lo, phone lo khawih ngar ngar, thiante lo inkawm lut lut, dawr chhungah an lo awm chuanin kan chhuak vang vang mai a ni. Chuvang chuan sumdawng nih kan duh a nih pawhin kan tui em tih kha kan chhut hmasak a ngai ta a nih chu. Driver te pawh a ni tho. Driver, passenger te kher leh kher lo, mahni nuam, mahni hna nuam tih leh ti lo kar chu a hla em em mai a ni. Chuvang chuan eng hna pawh hi thawk ila, Keimahnin nuam kan ti em tih kha kan inzawh a ngai a ni. Chumi kan thil tuma chu nuam kan tih chuanin eng anga hnahniam nia kan hriat pawh hi zahawm takin a thawh thei a, hlawk takin ti mai ang, intun nunna khawpin a thawh thei vek a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Pathumna chuanin vawiin hi naktuk a ni, naktuk hi vawiin a ni tih hi kan hriat leh ka duh a ni. Naktuk hianin Hei zan zanin a ral anga naktukah khua lo var anga thil thar a rawn thlen thut dawn lo reng reng. Vawiina ka awm dan mil zelin naktukah henin ka nun khua chu a rawn inhril chhuak leh dawn. Chuvang chuanin hlawhtlin ka duh chuanin tun vawiin hi ka hman that a ngai a ni. Naktukah hian ka hlawhtling thut dawn lo. Chuvang chuan nitin zirna hmathlir nei chungin ka nun hi ka hman a ngai a ni. Awle chhungkaw hmathlir lo sawi ve leh ila. Chhungkuaah chuanin zirna lampang bik, education lampang bik lo sawi ta ila. Kha lama kal thei kha mi pahnih khat chauh te pawh an lo awm mai thei. Chhungkua hemi chhungkaw mal bakah unau in hnih in thum te in nga te thleng pawhin lo ni sela. Khatiangah khanin enge kan chhungkua in khami zir thei te tan khan i kan thlirpui ang? Kan chhungkaw tan enge tha ang? Zirna lama kal thei lo nakina khaichhuah ngai tur te, khaichhuak thei tur dinhmuna ding turin kan chhungkua khan khang zir thei te kha engtin nge kan kaihhruai ang tih te pawh kan en a ngai bawk a ni. Kan chhungkaw mamawh khan zir a ngai a nih chu. Tichuanin an lo zir chhuak ang a, i eng hna pawh an lo thawk ang, tichuan mi dang zir ve thei lo te kha an khai chhuahna chance kha a awm thei dawn a ni. Chutiang zawng chuan chhungkua pawh hianin zirna hmathlir kan nei a ngai a ni. Pahnihna chhungkaw hmathlirah kan chhungkuain eng lam hawi nge kan mamawh? Pakhatna nen khan a inang khawp mai, amaherawhchu a dang deuh hlek a sawi ka duh. He hna hi ka duh tak mai hi thawk ta ila. Kan chhungkua kan hlim ang em? Kan chhungkua kan awm hawk khawm thei ang em? Kan awm ho thei ang em? Police entir nan an lo awm mai thei a, ka tawng lo haw lo hram sela. Police in nurse nupui a neih chuanin buaithlak ve tak tur chu ni, zan duty rual chang te kha a awm thei a maw? Khatiang khanin i thil kha chhungkua khanin a awm ve thei a ni. Fapa mal ka nia. Ka hna duh tak mai chu i hmun hran hrana awm kual a ngaih dawn vangin kei ngei pawn ka lo ui tak chungin ka lo hnawl ve tawh. Khatiang khanin kan chhungkuaah hianin i he hna hi thawk ila kan chhungkua awm ho a rem angem tih te pawha kan thlir vek a ngai a ni. Hna tha tak nia kan hriat kha kan chhungkua i awm ho hlei thei tawh lo tura min then darh tute pawh a ni thei a ni. Chuvang chuan khatiang hawi zawnga Zirna hmathlir kan neih te pawh hi a tul ve em em tho a ni. Chhungkaw hmathlir a tul ber mai, pawimawh ber mai chu a pathumnaah chuanin nu leh pa te, pi leh pu, naupang zirlai enkawltute hi kan pawimawh. Naupang a bik takin pawl 12 la chhuak lo phei chuanin hmathlir hi an han nei thui lo khawp a. Nu leh pa enkawltute talin hmathlir kan neih thuipui a ngai ni tiraw u. Chuvang chuanin kan theih tawp hi kan chhuah a ngai a ni. Lehkha zir te pawh an peih loh chang a tam, an thiam theih loh chang a tam chung hunah chuanin nawr lui a theih tawp chhuah tura nawr lui tang tang kha kan tih tur a ni. Zirtirtuin homework an pek te, test tur te pawh lo ni se, exam te pawh ni se, a ka fa hian a thiam thei lo, in zirtir dan dik lo aniang tih ringawt loin mi pawn an thiam theih chuanin ka enkawl dan a zirin a thiam theiin a thiam thei lo a ni tih hi Nu leh pa te naupang enkawltu zawng zawng te pawhin a kan hmathlirah kan dah a ngai a ni. Naupang hmathlir thui tak nei lo kha hmathlir thui tak neiin kan enkawl hram hram a ngai a ni. A tawp nan ram leh hnam hmathlir ka sawi leh ang. Mimal hmathlir mai a tawk lo pakhatnah chuanin kan ramin enge kan mamawh tih hi kan thlir a ngai a ni. A ram pum angin a hnam pum ang hianin a tul em em chu chu kan mamawh si. Vawiina kan la neih mang si loh te hi a ni lo pawn kan neih thin kan lo neih tawh mang loh te hi kan thlir a ngai a ni. Kan ram hianin he Mizo hnam hianin chu chu thlir a ngai. Tun hnaiah Charter Accountant pahnih kan nei rual thawt Mizoa hmasa ber pahnih an ni. I RS Roneihpui leh Jewel-i, Jewel Lalthasangzeli te hmeichhia ve ve leh nghal kan nei a. Kan mamawh em em a ni. A chhan chu income tax ah te, GST ah te kum khata cheng nuai 200 chung lam ti che te tan chuanin Charter Accountant in an audit ngei, an audit kher hi submit ngei ngei a ngai a ni. Chumi tur chuan Vai Charter Accountant, Vai CA hnuaiah Mizo sumdawng te an kal hum hum a, sum tam tak i Mizo sum a chhuak thin a ni. Khatiang khanin example ah ni kha kan hmang a ni a. Chutiang chu tam tak kan kan nei a ni tih kan hriat a ngai a ni. Pahnihna chuanin a thluak tha tha hianin doctor leh engineer te emaw nih kan tum a, chuvang chuanin kan mamawh tam zawk kha, kan mamawh nasat em em kha kan nei lo tial tial eng nge IAS te, IPS te, Central, All India Service kan tih te hi kan nei tlem telh telh mai a ni. Thluak tha in nih an tum nep tawh a, doctor te, engineer te zir an tam tawh vang a ni. Chuvang chuanin kan mamawh em em si kha kan nei thei lo a ni. Pu Sialiankunga, IAS retired tina sawi fo thin chu, Mina hnam, Rajasthan-a Mina hnam, Schedule Tribe ve tho kan tribal pui te chuanin tribal status, tribal nihna an pek atang khanin hma an la chho char char a. Sangha zakua 70 chho atang khanin an rama Rajasthan-a sorkar chuanin khang mite pual deuh tur khan nge ni an university syllabus-ah chuanin IAS te la thintu UPSC syllabus milin an a an university syllabus te kha an her rem hmiah mai a. Tichuanin University ah te khan coaching centre a hawng a, a thlawnin naupang te kha zirtir ta a. Vawiinah chuan eng nge lo thleng kan tih chuanin tribal quota kan tih thin IAS te IPS te a awm thin a kha. Hmun thuma thena hmun hnih te phei chu a chang chuanin heng mina kan tih te hianin an rawn luah zo ta nih chu. Nikum 2018 khanin ka hriat sual loh chuanin North East a tribal zing atangin IAS te IPS te tling thei pakhat mah kan awm lo. Chutiang chu kan dinhmun a ni. Mina chu kan hre mai thei. 2015 vel khanin i Champhaiah pawh hian SP ah kan nei tawh kha, Pu Mina kha kan neih tawh kha. Khatiang kha an ni tlat mai a ni. Chuvang chuan kan hnam kan ram hi hetiang kan mamawh hi engtin nge kan lo neih leh thei ang? University pakhat kan nei. Chumi ah chuanin kan University hruaitute pawn Mizo tam zawk kan tlin theihna engtin nge syllabus an her rem ang tih te pawh hi a hnam anga ngaihtuah tul ka ti khawp mai vawiinah hian, zaninah hian. Chuvang chuan ram leh hnam hmathlir ah hengte pawh hi kan neih a tul ka ti. A sawina stage a ni lutuk lo mai thei mahsela chance a awm avangin chu chu sawi ka duh a ni. Engtin nge hei hi hma kan lak dawn? Central yma in ram leh hnam humhalh ti reng thin atangin zirna uar kum a rawn puang a, hengte hi a tum pakhat chu niin ka hria. Chuvang chuanin hetiang zawnga Mizo All India Service a kan tlin tam theih nana hmalak hi kan tih tur a ni. A tawp berah chuanin kan tanrual a ngai ram leh hnam hmathlir neiin a zirmi deuh kan Champhai khaw chhungah ngei kan district chhungah ngei te pawh hian a zirmi deuh sum neih loh vanga college tha kal thei lo te, college tha chu sawi loh, zir zawm thei lo te tam tak an awm thin a ni. Chutiang mite chu haw u, inthurualin i sponsor ila, chutiang chuan hma i lang u, hmahruaitu awm se, zuitu tur tam tak kan awm ang. Chuvang chuanin ram leh hnam hmathlir Mizoram pum ang pawhin chu chu kan mamawh. A thiam thei si, zir peih si, sum neih loh vanga an nih tur ang ni pha lo te zawng chhuakin kan ṭan rual a ngai a ni. Hetiang hmathlir hri hrang hrang mimal te, chhungkua te, ram leh hnam hmathlir, zirna kawnga hmathlir dik kan neih chuanin hma kan sawn ang tih hi ka ring tlat a ni. Ka lawm e.